ole ngai thatu te chi bai le vek ule man lai hian thingtlang kho pakata chuan mei cheno pang mel thatak anu le pa te thu oi em chin tu elai chu a oma no pang te ani lai atangin anu le pa te chuan elai chu an duatin an hmangai em a an chung kwa chu anin lung rualin an hlim tlang hle ani ma se an hlimna chuan adai re lo hle a ela ingkum so malo tlen chuan anu chu nasa takin adam lo ta a rei adam to don lawani ti in ria in afanu elai chu thu cha adua amutna chuan local turin akauta a ka fanu du tak ela tuna chuan ibula hian komzel theto don silawa poi ka ti tak zetani ka omlo huna po ka ai lo o turin he chi hi ilo kol thareng don nia boite ka kalbo don awang hian lo lungai lutuk lo turin ka du che ni ka omlo huna po hlim takini nun ilo mang don nia ti asoin aboral zui ta ngala elai chuan anu thi chu atwar thiam lovin ajil ru ana em a anu chu thalhel em a kwa chungin ril runa takin atap zoi mai ani anu boral nu rei vak lawa chuan elai pa chuan nupui danga anei le ta a apa nupui thar chu mei thai ni in fanu pahni aron nei sa a chutatang chuan abe sei lo takin elai chuan u naw nu shon pahni anei don ta ani nupui thar anei nu rei vak lawa chuan elai pa chu asum do na thila jin chuak turin anin chu achua san alo ngai don ta a aum lo chung chuan anupui thar le afanu pahni te hne na chuan elai chu hlim tak le nuam ti taka alo om abe se ya ma se chu hun chu afanu elai tan chuan amang chia in tan na tur alo ni jok renga ni ti chu ase reng lawani apa jin chua tang chuan elai nu shon le afanu pahni te chu an mi zia adang ta so thle a elai chunga chuan an sual em a eitur te po an rualin anei tir ve du ngai lawa in chung na le atul zong chu an tho tir veka ama te chu a cher zo tin englai po an na a thoreng thina wang chuan a thom no te chu an fai man reng lawa a mel te chu a por pheng to mai ani a u naw nu shon te pani chuan elai chu an ti du da in an chia hlo ang leka an nga ya thil engkim ti sak turin an be sei renga an chu ei tur mai ba ka an mai phi na tur thleng po chuan ela in apek vek angai thin ani chutiang chuan elai nun chu a shom chawin an mani in chunga ngei chuan a chep ta em maya jing ma taka tanga tlai kho thim don thlengin cholovin na a thok char mai thina atan chuan han hlimpui tur thil awang em a ma se van nei thlak takin an then omami ama rual pui mi panau pang raina nen chuan anin kom ngeiin raina chu elai chunga chuan angel nei em a elai na te chu thopuin a the angin a troi omin a tan pui reng thin ani hun chu a local zela elai le raina po chu an lo thang liana an pahni chuan anin ngai na in anin hmangai ta em a anu shon le afanu te pahni chuan elai chu an ti du da zia a hria da wangin raina chuan elai chu a khonga em a ni tin akianga chuan om zelin a tho tur angte chu a tho pui zel thin ani ni kha chu raina chuan elai hne na chuan inina chuan chia hlo tam tak in nei reng si a inu shon zon engwanga hetiang em a chorna sa chinge moni le ti in lungoi lo tak hian a soya elai chuan kapa jin chhuani tang khan kanu shon chuan ke ma min ti shoma adu wangin kan ina chia hlo te chu aban tir vek to lom ti in alo changa raina chuan engtin mo ani chuan hetiang ihna thote ba ka hian in chung na zong te pu nangma in i thok vek ti na emni ti in alo zota elai chuan lungai tak chung hian
o ni e adikalum alo ti a raina chuan elai chu akhongai zual ta em a inu shon chu engtiang takanun rongi mo ni le kanupui ni turin ka chom chenga an hnen rang son kala chuak thwai don che nia ti in elai chu alo hnema anu shon le afate panhe chu alaka chuan sual rengma che rainan ahmanga ezia asiata wang chuan elai chu ahlimin atla muang le ani ama ero chu elai nu shon zual tak mai chuan anin hmangai na po chu lopom sak du lovin anin mu po arem ti lo le ta zela raina a hmu thei to lo na turin elai chu akhwa khirin aveng le tatlat mai ani chuti la chuan anlal rampum puya chung tina nula pakhat zel chu anlal papa in nupui tura thlanna tura party na akal turin lal chuan thu chua achiama chumi ma kum engemaw zat kalta anlal rama doi thiam nu chancellor aloni tang chuan chu thupek chu anlo chhuwa to thina chutianga anlal thu chhuwa an ria rual chuan fanu neya piang te chu an hlau thongin an mang ang em veka kotler pakhata chuan nupahni te hian chu thu chu anlo soi dun meka pakhat jok chuan ka hlau ang nge yin kanlal chuan thu chhuwa aron siam le ta mu lalina chuan ka fanu chu ka kaltir ve hau lawang ka thukru tlat don ani ti in abulami hne na chuan soya nupakhat jok chuan ni e adikalum kanlal papa chu tuna hian nasa taka dam lovin aboral lek lek tua kanchan silor doi thiam nu chuan lal hne na lal papa hi nupui nei sakla chuan anat na le ataksa a thil thalo om zong te chu me chia chuan a in son vek don ani ti in ashila chumi wang chuan kanlal hian lal papa nupui tur hi azong ta ni ti in alo soi ve le a anbula nu pakhat chuan kanchan silor hi doi thiam thil ti thei tak ani le ngal ka hlau tak zetani ti in alo soi ve le boka chuti anga kholaya nu pathum ten an thil soi chu elai nu shon chuan alo shefu a ama fanu pani te chu an him theina turin elai chu lalina lamna hmuna chuan kalui tir atum tani ti chuan ina ho ngalin elai hena chu thu chu thiam takin asoi ta vela ela kanlalin lal papatana nupui tur a thlan theina turin lalina lamna hun ro pui takin abua sai dona kan chung ko jinga hian nula mel thaberi ni angin lalina chuan nangma hi iwakal turani ti in ashilta a chu thu chu asya chuan elai chu alungai te em a anushon ma chuan aching thi a kanu khongai takin chulai munakal tur chuan minnor luilul suang che ke chuan raina ka hmangai to a ama chaulo chu mi padang ka hmangai thei to lawani ti in angen ta a anushon chuan lalina chuan ikal du lawani chuan hel hmanga pu ini anga chuan ipa pu hi tanin thim taka an khung don ani chuti anga ipa shen bia awm tur chu nang hian edu tina nyang mo adikem ti in elai hna chuan asoi le ta a elai chuan anushon thu soi chu tak taka nga yin ama wanga apa tanina tur chu angai ngam talawa anushon hna chuan athu chu awoi tur thu she tak chungin asoi ta ni ela in lal ina lamna hmuna kal arem ti ta ka wang chuan anushon le aunang nushon te pani chu anlom em a elai korfual hak tur te chu phur takin an ngai tua puya elai ero chuan athil ti tur chu a hu phurin alungai em a anushon chuan elai chu a han ena kavanti fu takem tuna chuan lung pakhatin sawa pahni ka vom thladon ani hi he nula van duai tak hi a ina tang hian ka no bo mai ba ka apa ro thil zong te hi keile ka fanu te hian awain kan nei vek thei don ani ti in angai tu a afanu te pani chuan elai chu amoi thei ang berin an lo chei ve mek boka elai chuan athil ti tur chu a shezia shereng ma che tu ma chuan
lai nat na reng an nei lovani ti chuan elai chu lal in alam na hmuna kal tur chuan an pei fel ta a moi taka in che chunga anin atanga han chua chuan anin bula chuan raina nen anin toka raina chuan ela enga tinge ka tiang thom no kha in bela khoyangi kaldon ti in makti takin alo zota elai chuan lal papanupui tur thlanna turatana lal ina lalin lamna hmuna apua sai tel turin kakal dona ni ti in lungai takin alo changa raina chuan nilo ela chulai hmun chu a hlaum lu tukania kanmia chuang che khongai takin min kalsan lul chu ti in kallo turin alo nge na chutia anlo in biak mek lai chuan in chunga tang chuan elai nu ron chu alo kal chuaka raina hne na chuan nangtlang wal re theilu tu hi engtin nge kanina hian ilola in lan ngam zo kalbo wat ro ani lo chuan in chir takin kasiam mayang che nang ang mi hnuai hnung lu tu hi kanina hian ilo lut le to ngai lawang ti in alo an khum ta jek maya elai chuan raina hne na chuan khongai takin min shathiam sham mai don nia chulai hmuna chuan kakal du lawani chuan kapa din hmun hlaum taka adin pha theidon tlatani iril ru lo ti siom lu tuk du su lamna hmuna chuan keima aya hmel tha le nal tak tak an tam do na lum ke hi chu min lo thlang chuangin ka ring lawani i hne na hian kalau kir le nge yang ti in asoya chu tianga raina a thla fel hnu chuan sakor tolai lir chunga chuan lutin lal ina lamna hmun lampan chuan akalta ani ela i lamna hmuna a han pen lu ve le chuan a hmel thatna wang chuan mi mitala in mitin mai chuan an lo en thap maya chancellor doi thiam sual tak mai po chuan elai chu lo hmu in ama an dang lamna riau om chu alo hmu mai hau lova lal hne na chuan sulaya nula hmel thatak lo lu thar chu lampuya ta na chom turin lal fapa hi shilang che ti in asoita a lal chuan lal fapa hne na chuan elai chu lampuya ta na chom turin a shilta ani ti chuan lal fapa chu a thutna tang chuan chaklo tak chunga tho chuakin elai lampan chuan akalta a elai chu lampuya ta na chomin an pahni chuan an lam dun ta a ma se re lo te a chuan lal fapa chu dam lo chaklo tak ani wangin alu chu lo hain chuata chuan ni khoshi lovin atluta a chu a hmu chuan elai chu a shil hain hanti mai dan tur a shelawa veng tu te chu lo tlan ngalin lal fapa chu an ron boi choma lamna hmun atang chuan an zon chuak ta ani chu hun chu rem changa hmangin elai chu lamna hmun atang chuan man mo takin atlan chuak ve ngal thuaya ma se van duai thlak takin a man mo e mawang chuan a phe ko khing le lam chu lal in chunga chuan a thopal ta hlau maya chancellor fing phakar tak mai chuan elai chu ron zuin a phe ko khing le lama thlau chu a charta a chu chuan a tilomin ngei tak hian a han nui vela thil enge morwa manna anei le ni in alangani atuka chuan chancellor doi thiam swal tak mai chu elai phe ko khing le lam keng chung chuan sipai tam tak nen in tina chuan an lut kwala elai te in po chu an lo thleng ve ta a elai chuan chu phe khok chu ama ta nge ni ti alo hriat nga la wangin alo hlau thong em a elai chuan she hle ma se anu shon chuan phe khok chu bun chin turin alo nur lui le ta a ela in an bun chin chuan a ke nen chuan alo in rem thlap mai ani chancellor chuan nangma ta nge ni hi akhing lelam hi khoya nge thuru ti in elai chu azota elai chuan phe khok chung chang soi chu ka she ve hau lo mai ti in lau thong tak chung hian alo changa chancellor chu a thin rim ta em a sipai te hne na chuan elai te in chung pumpui chu dap turin thu a petani
sipai ten an in chung an dap kwal ve lai chuan elai nu shon chuan elai phei khokking le lam chu arun keng chuaka chancellor hne na chuan phei khokking le lami zon chu hei hi ani nge karing ani ti asoin arun peta a chancellor chuan phei khok chu lo la in apani chuan elai chu abun lui tir ta a ela in phei khok abun ve le chuan ataksa chu apumin alo engle ta sep sep maya ma se chu chancellor zo chuan amu the ani ti chuan athil zon nge chu amuta ni te sha in lungoi mel tak hian a han nui saka asipai te hne na chuan elai chu shwai turin thu apeta a ti chuan elai chu anina tang chuan shwai chuakin lal ina pintan pakhata chuan an data a chulai hmuna chuan lal fapa mek sapo chu thutlenga shruya phuar be hian alo omsa boka abula chia chuan elai chu thutirin an phuar bet vele ta boka chancellor doi thiamin elai taksa a nunna thlarau lal fapa mek sa taksa a sonlu atumlai tak chuan pon lama chuan thombeng cheng taklo omin chuan athil ti lai mek chu ati top chota pindan chunga chuan raina chu sipai thuam inbel chungin alo tlan luta chancellor hne na chuan nang chancellor suale nunjong pa tuna hian kamhangai elai kha chua wadru ati a elai an ina changa sipai ten an shwa chuak lai kha raina chuan lo hu in arukin alo zui alo ni a veng tu sipai pakhat chu bein a in thuam na te chu alak saka ama chuan in belin elai an shen be na pindana chuan alo luta ani elai shuyan phuar beta mu chuan raina chu a thinjim em a chan chuang ngei tumin chancellor chu a be ta hala ama ero chu chancellor do thiam chuan magic thil ti theina ro pui taka nei awangin raina tan chuan han hne chi zia jang alo nilawa chancellor chuan a magic mangalo be le tin na takin alo hliam ta ani raina hliam tuar le jeng mai a hmu chuan elai chuan atuar thei talawa an phuar be na tang chuan tal chuakin raina bula chuan atlan phei ngala chancellor chu thinjim takhian a han ena nang chancellor suale nunjong pa ka phalna lovin tu man ka taksa anun na hi an la thei ngai lawang chuan nang hian poisoi lo tu ma tina to ngai suang che abik takin ka hmangai phei hi chu iti nat karem tingai lawang atan hian kading tlat do na ni ti in thinjim takin asoya chancellor chuan alo ngai ne pin alo nui zat em a nang nula chaklo tak hian ke hi min ti hlaute itung ve ve la ni mo hetianga ta na ka thlang che hi lom viau tur eni zo ka chin ma se apoi love idu tlat te chuan he tlangwal I hmangai tak nen hian wanjama ka thonang chewanga ni mai alom ti asoin adak magic mangin elai le raina chu abe zui ta hala ma se elai chu nula huai chen tak ni in chancellorin chu tianga awang nu po chuan zammel reng hi ala pu chuang lawa chancellor magic in a fu don vele chuan makdeu mai in elai chi orlai chu nasa tak hian aron eng chuaka chancellor magic chu lo en khalin alo beile ta chancellor chu na takin a hliam ta ani chuan chancellor chu a thi thinjim zwal ta em a nang sa chu chim om te reute engtin nge kajwa man na hi ilo ti boy thezo I taksa anun na tharau hi la chuakin lal fapa hian kada lu tanga chumin tuwa chuan lal thuthleng hi kata ni to mai do na ni ma se nang hian chung thil zong zong chu iron ti cheta vek ani hi ti in thinjim takin a autuar tuara ama aina sale zwal zokin elai chu a magic mang chuan a bezui le ta hala ma se elai chu a be dong du bek chuang reng lawa raina ngun nam chula in chancellor be tur chuan ama a chuan waisen takhian alo ding chuaka nasa takanin be lai chuan avoi ne na tan a thi chu alo eng chuak le a chu eng chuan
Elai ngun nam ken lai chu khuin alo eng chuaka chu a hmu chuan elai chuan makati hle a chu ngun nama thil ti theina chu man tangkai tumin ngun nam mang chuan chancellor chu a beizui le ta a topa chuan chancellor sual tak mai chu a hne thei ta ani chancellor aboral vele chuan makdeu mai in lalfapa meksa chu na nei mi alo ang mai hian aron har chuaka ama alo na reng chan chu chancellor sual tak wang chu alo ni reng maya chancellor doi thiam chuan amejik mangin lalfapa taksa a nunna tharau chu alo hip chhuwa sak reng thin ani chutianga chancellor an nuai bo hnu chuan elai chuan raina chu chulai hmuna tang chuan a hruai chuaka lalne na chuan a chanchin le a chunga thil thleng zong te chu a hril tap veka anu shon sual takin elai chunga thil ti zong te a han hria chuan lal chu a thin urta em a elai nu shon le a fanu te pahnih chu ami te chu aman tira tanina a khung tir ta a ti chuan raina le elai chu anin nei tir ta boka an pahnih chuan an dam chungin hlim takin an cheng dun ta ani